ama sain tu tuma yan mobile atanga signature pdf signature pack osam tak pack dan karon soile don heitam takin kan mo tun lai khowela chon mitam takin kan mo ni masela tam takin kan set kher lo ni wangin in ta na tang kai ringin tun tum tutorial atang chuan mobile atanga pdf sign dan kha karon tile don ni tun hin kan mo tur sang sang oma chong ho chu anoi hian na jekin karon da don tin a link ngai chi chu link in karon da don ta kan ma mo tur ma sabe chu pen ani chu kan nei sa tur nga ya pe parwar kan ma mo le nga chu po kan nei sa tho tur ka nga ya a pe parwai fai thata ka kan signature kan sign ta a chuan chu kan signature sign na chu atha ke hlim thal lang tel me lo turin a fia the ang bering kan langa chu mi zo kan ma mo le tur chu background eraser hi nita background eraser hi link kalo da don tho du chon in search mai nga chuan background eraser hi kan hong ta a load kalot ta a chuan signature lo mo saber chu etain helin signature lo ta he kan mang mai nge tha in la kan ang mani signature in da chu in lak chuan kha kha ma saber lo mai do na chuan ti khona lo omta noi lam pangkho kan en chuan a noi lam pangkho kan en chuan extract auto magic manual repair le zoom oma auto khon kan kal le ta auto kan kal khan hi bial hi lo lang ta bial hi kan nor tol ta chuan ai cross na lai ta khu cross lem omta khulai khu avar zone kan du avar hi background remove du ni wangin avar zone kan ta ai nod re ta chuan avar zone kan da le khan avar zona chi azel khan ein cross na lai ko kan da nga kan lak kan kut kan nor son na kut kan lak so zoro che kan top mai don ni kan zauta chuan don kan tianga ne smooth zong te po thei vek ai ti thei vek a ke chuan zero hi thama mai ka ria chuan save ta save successfully lo tia close ta ni chuan tian storage an kal phot ta signatures folder kan siam ta ke chuan ka siam sa ta sample tur in signature folder khu kalo siam sa to kan na siam lo ni chuan menu kan metanga create folder kan tinga tlayan kan folder tur minga kan chulu tanga kan okay chuan signature folder khala mai ta ni chuan chu me zo chuan gallery kan kal le ta gallery kan lu khan helen signature kan mule ta chuan hi kan share khan all samaya share ti chuan ni nang ma ne kha mu thiam mai ka ria chuan vaya in kaltangin share tur nge kha lo lang ta tlen file manager kan thlang le ta internal storage kan thlanga signature kan zong signatures kan zonga kan hmuwa signatures folder khan kan paste ta ni chuan file minga khan number alo line pack thu ta mo ming da alo lang ani chuan kan select anga rename kan select lenga a signature nei tu ming kha tikhuan kan da ta ni chuan khami kan ti zo khan assign na tur chu kan nei ta kan du chung kha computer kan lu to computer tang pon kan paste kan thu chut tura what a mo document excel anga chi ate po kan paste log sa thei ta chu ai all sam le mobile atanga la ti thei va ka chu excel kan install a Word hi kan install le boka Microsoft Word hi kan install le bok ta chu mi zo chuan Office kan install le don bok ani heng pathumi kan install don an du cho kan start thainga video description a hian link alo danga chu ta tang chon ta ti thei mai thei ta kan install vek nu khan entiam na tur ani tu na mi hi ti hian omta document a kon kan kal ta nga Word te po long ita sila application form si hi kanang lo na tur ta sila hey kan select ka menu a khona noi kilam a khon ka meta menu kha chuin omnai ang vek don chong lo mobile zong zonga
chuan thai khot open with another app ti khut tlang ta office in ka hong don ta ni office ka hon khan tian alo in hong ta a chuan share khatia create pdf khu ka ti le ta chuan chuan alo om ta ni chuan khatia ka share pdf ang ka siam nu khan achunga ding kil lama pen lema khen khan tik ta chuan achung ding kil ber dot to khen kil ber ki menu dot pathum ki menu nia menu zo che ki pen lema ni ta tap query wish to sign alo ti ta tlang ka lo sign du ta ka tap ta ni chuan kan tap zo che khan tian aron lang ta line etlai tanga sign thei chuan tian kan sign thei tho boka ma se moi mo khop mai te ku jung tanga sign vel hi chu wang chuan khatiang ati lo khan ku delete na button sir a hnuai ding lampang kila khuan picture plus picture add na tur lem om ta icon om ta kumi hu kan klika gallery tangin kan tia signature khu ti khon kala lut ta ni khu ko tha ka ti chuan tlai na chung lam ting kila khen ka tik ta a tha e ti kha ka da ta tian ron lut ta chuan kha kan du na lai lai kan pot so na ngan sai na tur lai a chuan kami ne na email to khan kan pot te to mai to ni ti khoi kan pot te ta chuan khu ka sign du na lai lo ni ta sela tha ka ti ni chuan tian achunga khian ni ve lam pang kila tik ma ka ka tik ta chuan ei ka sign to hi khoya gi ka share fang ain save don kha ka si la noi khu share button am ta noi ki kila kon share button ka me ka ti khon ka ta copy to ka ti lenga internal storage lut lenga one video so folder hi ka select chinang ei ka select chin ta yen ka save ta ni chuan ei rename don apo kan select ta menu kan meta rename kan meta ka ta kan duangin kan rename mai ta kan rename nu ka chuan whatsapp ani mo email a attach to re mo po ni sela attach icon ni me khan via tang khan file manager itlang file manager tangin idu na folder ai lu ta folder tangin idu ming chat khai ju select ma attach all sam takin attach thei to don ta chu wangin lo tang kai pui ngai ringin lo hlok pui ngai be sei la tha iti ve emo tang kai ti mo ni chang khoi takin min lo like sakin min lo comment sak vela e thian tele idu sak zong te ichung te mo idu sak zong he tiang ang mo tur ni e sia ta piang te ne na e video hi min lo share sak sel mai don ya kalo me